ole rapchung channel chung kwate chibai le vek ule tunlai shitlangin min han bo buai ve a kadu angin karon chunjom lok theilowa in mi hriat thiam na karon nge ne si thuam loya ziak engtin omta zelang mo episode thumna ngai thla ho reng o zama zin ho khwa alo tlai ta dewa zama le par lo mi chuan puluye chu an trin san taria atu ka soizoma an khek ta a zama chuan puluye thon thu soi chu angai thak du zong takani a anot bu a khoming le lalming te le hlathen khat chu aziaka zo tu dola ro rel zel dan le an top tak dan te chu a hre chak le a alana a mu huna shil ve atum rana atuk le tho tan ni chuan par lo mi chu thing phur lo turin ashila a phur ta lo renga chuna chuan puluye chu an kom le ta a thing puilum tur te an kenga puluye ina chuan an luma komsar ni luma chuan hlim takin an in koma jama chuan kapu i chanchin avatel harve ila in soi reng reng lo ani mo ati a puluye chuan nimina in thut ang che khan thule ro u enin nuamani ati a parlo mi chuan jama chu a han ena awa ngeng deuh sala ti hian mo kapu ati a an nui dun ver vera ti chuan puluye chuan a soizom le ta a tiang hi ani thing nok khwa chu in zanga le kan ni ta a tung phowa chuan ro arel ta bera ma se tung phowa chuan lang thei tlang chu angai na em a azin fowa zo tu dola hne na ninga lai te azu cham thina ro rel dan tur thu tam tak an soi dun thina kum tam fe nuwa chuan tung phowa chu thing nok ho chuan an that ta a that tu po hria ta ni lo zo tu dola chu a thina ur em maya amidu berle ngainat ber a hla phua thiam le a thian du tak chu tianga an that chu alung oi theilowa anlal zato na chu amo chiata a khwa zong zong chu lang thei khwa a asonta a ama zato na chu boya alaluta chu tiang chuan thing nok khopui chu alo triauta ani lang thei khwa chu an lo ro pui ta hle a in sang khat le zaruk an tling ta ani chu kumrei fe nuwa chuan khwa chu alo lian zual hret hreta in tina pathua te an lo omta a in dan te alo ni a khwa chu alo lian ta tol tola mi an lo tam tak em awang chuan khokhat in lung rual na po a om hlei thei to lova tual tha te alo tam ta viawa ati tu hriat mangsi lovin tlangwal thalai te hi an thitlo le ngot mai thina lal le upa te chuan eng ang po in beima sela chu tiang thil thalo chu an tire thei talova khwa chu an opne talo em mai ni thing nok mi te khan an thing nok ril ru an pai thei tak tak chuang lova atam zok ma an ni ta si a an huai ta riau maya zo tu dola chu an du thei chuang lova an ma ni lal zato na le an lal nu le afa te boy an han ni ta te chu an khongai em a an thina dam thei lovani atam zokin atlem zok ngam lova an han om te chu za pui om an in ti a ti chuan tlemin ti khom na ate an soi chuak ru hlek hleka atopa chuan an thin rim na chu apuak ke ta ani nasadeu main helna chuak ta a chutianga helna na sa reng chu mizorama ala om ngai lo an ti hial pa le pa enge van hnuai lom an ti a an insat naltania inoi maya nithum le zanthum chatlak hlek lovin an insama ti chuan nithum nitlaya helna chu are ta a lal zo tu dola le zato na chu in be na chuan an thi ve a mitam tak sang ai tam an thi boka chu kan tu ram lo chwa tran jama par lo mi chuan jama chu abota a jama chu atho thuaya puluye chu a handoma anuk achat tariya makan ti em maya chu minute la ya chuan puluye chu an voi ngalta ani zana chuan jama chu par lo mi te ina chuan han lenga puluye top dan makzia te an soi khoma atan zong athazo ke ama chawani to a are thei emai anti a ani puluye zong are thei to ema par lo mi zara nung mai ani to a adu thu sam angin pasal thatak te po lo muta sela
tu nge ama en kol le ta ang are thei chu azwal deuh to don ani adu zong tak zama a hmu a parlo mine na lungrual taka a thu ngai thla in atop santa ani a aril ru po rin dik thei ni ta sela adu hun taka top ta ni in arin oma ngai to na atidam via wani kathi ma hian parlo mi hian pasal thatak nei man sela kati ani kadu pui tak kalam mu theilawa ati kha zama amuta a lungrual taka a om pui lai chu kalsan adu hun lai tak po ani zo kang ti chuan puluye chu atop ta ani zama chu January thachan ve don lai thlengin lungsanga chuan a oma ti chuan ho thlak zai a rel ta a api le pu chuan a hole tur chu an ngai ngam lo hle a ma se om hlen em chu ani si lova vaikal tur an rem chang boka a thuam phurtir tur te chu an siam le ta sau sawa a hodon ni chuan chhuna parlo mi chu ril ru kho har sa takin azuk leng thla a zama ni top chu hlim taka manral pui adu a zama pindana chuan an thuduna an ti ti a nakina chuan parlo mi chuan zama a han ti a zama chuan a han ena lunglei I thlen chuan min thei ngil le mayang mo ati a zama chuan parlom ka thei ngil reng lowang che ati a ma se i lo kir le to lowang parlo mi chu angai to na in a hne dewa amit tui atalek leka zama kum khwa a achan tur chu adon thiam lova ma se engma ti theinein a in resi lo zama chuan nem takin a han ena akut chu a han chela parlom thilla thleng lo zong soya har e mai ati a ani po chuan parlo mi a han then tur chu a hre hle a in lama ni na nui mel po chuan a hnem zo lo hiala parlo mi chuan zama ril ru chu a hreveka a soi thei lo chan te po hria a ama lam tura zama lo kir le chu a bei sei reng lova ma se mi pa chuan in thil ti tum te chu ka ti ang in ti thin ani lom ni a han ti a zama chuan hne donin a in hretamang lova angoi ran rana atum lo takina chang ta a ma se mangai na in mi pa le meichhia thlia chuang hleinem an han in en vonga parlo mi chuan chan le ngai na a hretalova chuti lai chuan pilo mi chuan thingpui alo siam pe diam to a aron pete te a an in tlang ta a atuk le a chuan zama chu jing taka athowa akal na tur ram chu sikul tlang atangin a han thlir vela puluyan lang thei khwa ako mu na lampang chimthlang te chu a thlir vonga lunglei tlang lam te chu a han thlir le a alana le ni na amitha in a han mu a ta zuwa chuan ka thlen ni tur a hre om si lova hria sela chu min lo muak tur atiril ru a lunglei lampang hlir chu angai to atran le ta a choi kham chuan a thian tha te poin an ron chi bai nak naka ti chuan an chuak ta ani api le apu te chuan thui tak thlengin an thla a an kal lama an kal lo na kong danga an kal ta thunga zo khokar konga ani a bona chuan thil ti du anei pa a tin a hnai jok boka zama thuam phur te po in chulama kal chu an du jok ani an kal zela nili ni chama in lunglei chu an juk thlenga a thlen vele chuan alana omlo thu chu a han hrenga la anu ten an lo hril thuai ani nimin khan azong turin apa tele tlangwal then khat an kala voina hian tlaya an thlengang an lo ti a zama chu a phuzok maya ta zu azong turin makati em maya a ring hlei thei lova a han zot chiang thuaya anu te chuan an lo hriat dan te chu an hril ta a January ni kwa khan alana chu zinvel mai turin a chuak ta ani a ni som pakhata kho pakhat bangla khwa a han thlenga chuta chuan sanghal hliam na a ani ni chuan a ho ve talawani chu bangla kho ho chuan aza na zon antum dewa ma se sapel ram chuak te chu zan lai ya te an ho fo thin ni a an ma ni khwa phei chu ni se ngai to tura po an ruat lova ma se mi khwal ram chin shelawani a an ngai to ma bik dewani an han in rot kho ma atam zokin alo la thleng mai e mang chumo an ti a zan ma saber chuan an zong talawani atuk khowar po chuan alo la ho talova ma se mitam zokin
azana khan kalna ashelo mai nyang a khoila ya emo athut lei war te anyang tuk thuan ei kham tlai dewa chuan alo lang mayang chu mo an tile a an ma ni khwa phei chu zan ni khat bo te hi chu an dan ani ma se chhun deuh thleng po chuan alana mel reng reng chu alo lang thei ta chuang lova a thlen in pa le a sapel pui te chu zong turin an thok chuak ta a zan la ya an lo ho a ma se an ron mulova atuk le a chuan nasa takin an zong ta a ma se van tlang an be dong ta ani lungleya achung te ronjong chuak turin tlangwal pahni an lo kalnal nala nimin pi azan khan an lo thenga nimin khan zong tur pol chu ipa te hovin an chuak ta ani sangal po a thlen in pa hliam chu akapa sangal po a thlen in pa hliam chu akapa tin ama po in aboni chuan ashan akapa alom omte lul nen apoi ngot mai zana te kan valenga achung te kan vakom hlim thina ti in jama chu anu chuan alo shila jama chuan mak ati tak tak maya alana zon nga ya omta chu engti zia nge ti angai tu thiam lova ani le alana zon an ngai chuan mi zong zong hian zon an ngai na ringa tlangwal fel tak chak tak ril ru nei tak an ni ti a in sia a ram hnuaya te po han bo deuh that that ma sela chutia bo pil hlen thei mai chu ring lova sakol te atok swal ta emni ang athi emni ang alana athi chuan khwa awahar du don ve o ati ril ru neu newa a in bual faya a in chei sok soka tlaya chuan nina te in lama awa pheita a nina te nu fa in jama an han mo chu an phuzok maya an mit tui titla thar le tu anita a jama alana umlo an lo ti a an bianga chuan mit tui chu aluang zoi zoya ma se jama tan anuam lovin a hril hai thla kang ti an hriat chuan an han in suma an mit tui te an shuhula hlim takalo kom an tumta a han jin na chan chin te le api le pu chan chin te an zota nina chuan ka unen in han in mu kan ringa engma ngai tu alovin kan lo oma amit tui chu atla le ta a alana andril ru a alo chu apiang chuan mit tui alo chuak ve a jama chuan ti ngai na a hrelo hle a athiam ang angin a han thamwana nina lungai du su a ho mai mai ni a bolo topang a han ti tharoka alana nu chuan an ompui hne na artal turin ati a thingpui te an luma jama chu an hne na zanre ei turin an soma zan thlengin aleng ta ngala zana chuan alana pindana nina nen an oma nina chuan apu te khwa a azin chan le azin thu te le a han chet dan te azota a u the ngil sham sham atuma nina chuan jama ikal hlan khan kamumanga ka hmu che asin ke chuan ati a nui lek lek hian an han in ena jama chuan zantin ka hmu che asin ke chuan ati a an han nui chhuak khoka nina chuan miwa muzing om em ve minning via wangmo a han ti a jama chuan kanin ten ka hmudu nang che ati a nina chuan ma se mumang te chu ati a jama chu a han en hewa jama chuan mumang ka ti che kher leinem zantin ka hmu che ka ti mai lom ati a nina chuan angai na a hretamang lova a han zot changa jama chuan an income chung zong khan parlo minen alote ril ru rengani ngoiro nakina ila hremayang ati a jama chuan ho tumta a nina chuan ala khamlo hle a antan zong alana a omlo vek chuan jama chu a hlu e mani iwa ho ma om ve ita zuwa omlo wangin ni e a om huna kalo leng reng don nya kalo leng tak tak to ang nui devin an han in ena zan ina zong thilti tur ka nei ani ati a nina chuan enge iti don ati a jama chuan chutia an tong lai chuan do ka na pangpar khoi pakhat chu han la a pangpar war moi tak mai nina te huana mi chu ani a nina baksama chuan a han ton tira nui deuh chung hian a han theka kazin le don ati a nina chuan alana zong turin ani ti a hrengal maya alom ril ru hle a
mi zong zong mu thei lo po ni se zama chuan a mu a ring tlata zama ne na tang chuan alana abiru thein a ring lova a thian thaber a hmangai em ani ti sia a zama a beidon ve zet ma chuan beiseina hmangai turil ru a chuan a bodon talawani zama chu a thowa naktok zinga karon tlo le ang cheu ati a ho pheita a zama kalno chuan ni na chuan a u a thon tur romol asiam ta sau sawa a thui pe chuan bom te takte a thatakin a thuna zama chuan a u chu a hmu hlau takin ati ani mangai na entir na mai a chang chuan ni in a han hre thina mu theya om chuan zopa fel tak tak tele apa te ho khan an lo mu to ang chu a ka thon reng mai mi in a thak po ti ma sela zama kota alom midang ka thon don hleinem atiril ru a mutna pindana avaluta anaw te pani chu an lo mu hil tlan to a anu ero chu khuma chuan alo thu a amit tui alo tla zoi zoya chu chuan ni na ril ru no tak chu ati che vele ta a kanu trapsu zama naktu ka akal ve don a han tiringot maya anu chuan o ni na zama chu eng ang emin nge ingai zo khopa fel tak tak le ramchin ria po in an mu zo to lo chu eng tin nge ati bi kang ati a an mit tui chu aluang le ta zoi zoya ni na chuan trap chungin ma se ani chu a thian alom naupang a takrin na angin aringa thu a thak tak soini poina in sia a ma se chu tiang zong ngai chu rilru adam devani nakina chuan an mit tui chu an hruhula an ma ni le an ma ni chu an han in hnem chopa heta lo tra chu asot na omlove bangla khwa po khan ni an zon mu lo nu in zol ko an ron tir mai ni a tuna chuan an lo mu mel to ma na an ti a pathian ne na an tong traya an muta a zama ho phei chuan ina thlen vele anu chu silai mu apa in engzat nge aken azota akeng tamlo ti a hriat chuan bom khat musom ni panga bom a phora thil dang momo then khat tenen a ipte a athuna atuk le a chuak tur chuan a in pe ta diama atuk le jing chu e kham jing dar riata chuan zama chuan man ni loka azin na kong kha chui chhole turin a chuak le ta a ti thengi khan ka u iwa jing ve nimena ilo thleng chau ani si ati a thil om dan the chiang ve manglo hian alo be ve hiu hewa zama chuan ta zo jin ho ka han muak don ani hi kan lo thlen don in le kha kan ron thonang chewa nina tenen min lo muak don nya ati a chibaya buka lim takin akal santa a nina te chu awatlo zoka alana romol tur te chu aka nina chuan zama achibai buk masak na berle atop po ani mai thei alo buk ta ani thilro pui takti turin angai bi ka midang zong kha chu apa te po angai dana danga zama chawa chuan abei seina chu atop ani akal dona chibai an han in buk chuan nina chuan mitui tla chungin zama ka u tel lo chuan lo kir atop choya asoi chuak thei talwa han mutalo hlo sela bo ve ngal turin aphal do nem ni zama chuan chibai la in buk rang chung chuan nina iril ru ano lutuk e mai kan lo ho dun nge ringla lim takin lo omro inui mel mu aliam ka du ani a ma se chu zong a thei lo ni ta se lim takin ilo om don ti tal ria in min kaltir thei don lom ni a han ti a nina chuan romalin amit tui chu a han ru hola trap zo hlim hlot mitmeng lung oi takanui tumin a han ena ole zama hlim taka om kalo tumange ati a ti chuan zama chu akal ta a nina chuan zama lan thei chung chu sumhona tangin a thira kongkoya zama kalyam tur chuan nonglam a han hoya ninan alo la thir rang chu a hmu a romol a han vai lapa ti chuan an in mutalwa zama kal le ta chu achak hle a shemang lovin mel te chu apel zung maya alana ngot chongai to a tuna chuan an lo muto emo ama po
ama po a lo chuak le to te a ring thula an han in mule tur te a han don vela chanchin in hril tur an va hnem to don em chutianga eng emongai to chuan tlaya khopakhat a han thlenga zan te chu a rei te hle a malam pan thuai zel a ngak lela thil om dan tur hriat thuai adu ani atuka chuan zing taka a chhuaka tlaya bangla khua chu a han banta a nithum kal zen zon ani thina ma se ni hni kala tu te po chuan an mang vekani khua a chuan mi an lo wang le a pona phei chuan biak tur a hmulova in pakhat mor tong deuh bera chuan a han lut thuaya nu thau deuh ngo deuh fu fa pali lai nei to rual le Peter pakhat le naupang pathum hian chhuata chuan fu an lo fep nak naka chung ho chuan an han muthut chu an mi khwal hlui kha emo an ti a an phu deuh zoka alana thlen in te kha an lo ni a jama chuan kapi kalo thleng thengem ti in han zota pilai zingi khan thleng theye lo lut ro alo ti a jama chu avaluta a han in ngata a in cheidan tele a chet vel dana te chuan alana ang anti khop maya jama chu an endu hle a jama chuan alana zong ho chanchin te chu a han zot ngal thuaya tin zong ve tura local ani ti ashila fu te chu alana ang khan an fe tir ve a fu an nga via vani in nei tu nu chuan alana chu an ina thleng ani ti le a cham chhunga asaka tele abo hnuwa an mang anzia alo hril thuaya ti chuan chumini azong ho lo ho chu ngaklel takin an thlir ta a thimma in mi patlei rol lo ho ma sapol chu an lo thlenga an beidong hle a zan tlai to taka alana pa ho tele jama pa te chu an lo thleng boka beidong tak bokin bangla khopasal thathen khat chu rama chuan an riak ngala atuk le a chuan an zong le ta a zaman apa silai ken chu a choka apa te chu alana pa tenen khokhat pa fel deuh rualin an kala jama ero chu tlangwal ho rualin akala an kal sang noi mai ni meltam takan kala ram palai lengwata mel som panga lai hanwa chu chaupo na takani ngal chak tak tan lo phei chuan hon le vel po hupur om tak le ha thak takani nikhatin adai lova an riak mek rengani an beidong te zela nithum ngun taka van tlangin an zon hnu chuan bei adong tlang ta tak taka lunglei mi po chuan hon zai an rel ta a dam ani chuan khoimolaya tal alo chuak to emang boral ta ani le arwang po kan hmulawani hi an ti a lungoi lo takin nili nia chuan an kir san ta a alana pa phei chu a khongai thlak hle mai jama chuan a hon don tuk chuan apa the ho hne na apia khwa chu vatlo mai atum ti ashila alana lo chuate iringania nge apa chuan ati a tlang tina thu kan thonani ati a jama chuan arem chang boka song lai vel khwa a son ni thum ka wawa khothong mai donani silai ka nei boxi ati a ho ve talova apa the ho kalyam no chuan bangla tlang a han lon chowa alana anzon naram chu a thlir vonga tuk thuan e kham ve ni lo chhuak chuan moi takin a chhun ruya aril rumit thla in alana a han mu a ama chawin chaw takin silai po zo manglova wakruk rukin a han mu a mualdung omdan te chu a thlira a han chhut vela atopa chuan mualdung lian zwal deuh chu fan chhuwa vekatum ta a engpo ni se damakong bo ani chuan mualdung thadeuh apiang alana chuan azo in ringa lui korle kham cheng chedeu kara amu ain ring lova ma se mun cheng chetaka akalin ache swalanga ani ilo le sakol te po in an se ta ani mai thei ti te angai to a aparuk sa ya chu alak sak boka chuta chuan puan pahni le nina rumol thon le a thlen in kom thang te chang alei phone di lai a aka tin thil eng emo then khat te keng boka rumol tele notebook tele pencil te ani chopo phone lovin dai kya nga khwa chu a hel thata a mi tu ma in azong le ti shelo se adu ani
rang takin anzon na hlui te chu azu thleng ta a alana saka na mun antia chuan a han ding hleka a han hoi vela ma se ramngo pui chunga kho han hoi chu mu thui tur a om lo hle alana sangal chui tan tir na lam chu a han pan vele phota chunglai vel chu anwa vek to na hnu ani a zau tak thleng chuan engma be seilovin akal zela anzon bak ram china tanga arin deuh mual chu afang don ani a mu chu in ring che po ani to heklo ma se amma awanga chutia kalle alana zonga wak chu ani awangin aril ruwa chuan angai to renga atopa chuan ngodur pui mai thingle mau in pol khup phi tlaya awa thlenga chunglai vela chuan ria mun tur angai to a thinglian pui bul phengkara chumizan masabir chuan athumuta athumuta ti ila athumulek lek thin ani zoke ramngo chutiang khep khup kara chuan ama chawin alariak ngai lova mi khoram ram palai leng sin hriat mang hlei lo tu ma po in zama akal ti an hriat lo na chuan thin adam thei lo hle ani zana chuan thil thom riwa te atam zualin a hriata sathom ni om tak rirok rok te apia dewa chuan a hre thina achang chuan akyang hnai vel thingzar te chu tliak ri boi ten a hre thina thil hram mak tak tak te hre chung chuan amut ati chuak hlei thei lo ani hlau zong a in ti du chia lova ma se asilai ken chu a hre ran renga aril ru le angai to na te chu awak riaya rin to lo na deu ram khoi molaya alana chu a han mu chuak te ina in sia a achang chuan in lam te a han ngai to a alana chung te ril ru shom tur le ni na tap thar le thin tur te chu han mu chuak te ina in sia a achang chuan in lam te a han mu a akal dona ni na thu soi te kha a han hre chuaka jama ka u tel lo chuan lo kir engtin nge ati ta kangle ni na iril ru ano e mai kan lo kir dun nge yang ti lo ringla hlim takin lo omro athu soi te chu a han hre chuak le a ni nan ole zama hlim taka om kalo tumange ati te kha a hlim tir thlon don em ni alana tel lova ni na mel han mu tur chu ngai po angai to chuak ngam mang lova ani lo le thlatam tak ram hnuaya chuan wakin hre om lo thlenga piang tuar pe po ni se alana chu a mu chuak zawangem chang thei chu om se tuar chuak zo don ta ni sela kumtam tak po ram palai lenga chuan awak du ang chu a han hoi vela zan thim mup noya chuan dum de te an thok eng no nowa pia dewa chuan mau ro te an tliak rile boi thina lungtum lian tak lum ri rok te po a sheboka a hoiton mai ani ma se aril ru chu a khau thei to pin a siama ta zu po in hetiang te chu zan tin a hria ang chu enge ka hlau bi kang ati a khwa chu rei tak nuwa alo war ta hlola zama chu athowa akyanga aruk saida chu a aka akal le ta a achang chuan fai fuk te in akala awak ta a nakina chuan chutia a fai fuk chuan thil pakhat a hre chuak ta a chuan alana mu a in rin tir thei talova abei ati dong der tamai ni chonut lai deu ani to a aril alo trama chang ei tur chuan a han chola chang ei chung chuan a han ngai to ta ani thil panhi a han hria chwa chu alana chu thi emo dam emo po ni se mu a in rin lo dan ani thi ani chuan apia deuh loka po letreng ma se mudonin a in hretalova ram azaw na samai si a leizong zong dap chwa chu kumtam fe adu don si chuti ani lo chuan arwang to fu pal chu rin om lo tak ni in a hreta a tin damzel alani chuan akal zel om si a keima ai ma in akal chak om si a atiril ru a khoilai emo ramhla tak a thleng to anga akal na lampo hre si lova chumi wa pha kemo wa mu emo chu ngai to ngot po in a thlak ni in a hreta a reife chu kirle mai po a han ngai to that thina ma se engemoti takin kirle em thu a chuan aril runom lo na oma banglatlanga aril rupa ngai kha zomtlat atum le ta a athowa akal le ta a achang chuan kalkwal deuh te in a in sia a
akal dan mu mal po chu a hremang lova hrui nok tak tak te tama eng po ni se mazon zela ngil taka kal chu a theilo topani ni alo hniam le ta hle a chumini ni tlaya chuan mana alana zo nu mualdung sei tak thlendon trepin akal pe talova ariak le ta a chumi zan chuan leya amu a akal ha dewa wangin amu hil thuaya thithori satlia phei chuan ati har zo to lo lungsang a chhuah san ni atang khan ni khat ma chol hlek lovin ala tei ta rengani a kal satlia po ni lo le ngala a chaw ol hle to ani atuk le zinga chuan a thowa a ha te chu alo dam huaya mana alana zo nu mualdung chu a zo chhotan ve ta a mualdung lian tak ramngo tikhep khup sei takani a akal zela achang chuan mun oi deuh laia chuan a han tleng le han thina akal chak pe to lova be sei po anei chuang to mangsi lova ni tin akal thui lo tol tola chu minute laia chuan khothim thleng po in akal pe lova mun nuam deuh fe zol deuh ri reya achola ariak le ngal ta a sangal tele ram sadang te po a hmu fowa ma se engma kap lo kap ma sela enga ma ati chuang si lova silai chu sakol to pal thut thu a te ti lo phei chuan nok sak mai ani na ro deuh eng emo mut pha ata na fom khoma nitlak don suar hian abu fom khom chunga chuan a han thu hnoka a chaw hle nge to a han hoi vela akianga chuan theira tlathal pheng phung chu a hmu a hetiang thei chu atam mange eng thei chu ni mo ati a asir dewami pakhat chu han la a han en vela asen tai tu maya kutum tiat don lai ni a alana tram dom thei ani asir le lama chuan engemo di na hnu ni om takin ha mai hnu a han mu a alana di chin na ani a zama chuan hei chu mishing han hnu po a ang mange atiril ru a ma se saku ni in a hreta zoka saku kong tumte abel hen hunani zan khua alo thim don chuan zama chu azang thal zongin amuthara thingna kara van lo langte chu athira chhum atam deuh viawa thli te aron thodeuh chuk thina ro sur mai te po a hlau hle a nakin dewa chuan amu hil le ta thuaya zanlai ni oma chuan a han thang har thuta a phok deuh sha a ro mal alo ta phuara thingna te chu thli in aron chem nging ta sul maya zama chuan chehei thlipui fe achidon ani mo ati a tho thuaya asilai zo han dapa ruksai kha han akle thuaya thinglian deuh bul arin dapta a mun then khat akyang nai taka te chuan thingtang ro lian pui te hi aron tlarile dop thina kolte a phezor tamaya ti chuan thim tham noya zama chu awak ta ani khothim ma khan akyang vela tramdom thei kung lian pui chu a hmu a ma se a omna lai che alo chin chia lem si lova zan alo thim tham na satamai si a arin dap ta a nakin dewa chuan thing lian pui mai hi awasu chora a chal chu anna hle nge a ma se chalpong dap tum ani si lova a sut thing chu han bel chianga thing khwang thar nei lian pui mai alo ni hlova thi up lam deuh phenin chumi chunga chuan a thu takhara ruwa chu han sura ma se awan ne siamin asur tam talova thi te po chu khodur len kyang an lo ni a thutna a thaboka a hnom chip chep chau ti in ruwa chu abang fel le ta arsi te po thingna kara chuan an ron lang le ta yara a insin lum le ta khowar lam hnaya chuan a thumu le ta hleka zinga chuan a thowa dan pa ngai bok chuan akal le ta aning hle to engma em hi kawa chhuwa lowang atiril ru chumitlang dung chung zo top phota mual dang te po an lo omanga arem chan dan danin chhaklam pan phot aril ruk ta ti chuan be sei bo derin akal le tarak raka arin ain chu mual dung chu alo thuya mual dung te dang te chuan an ron chhun renga ma se mual pui ber chu atop thei talova tlai fe alana buk khwarna pia mel chan ve emotura achola riak le mayang ati riak le ta
kalta zel sela chu nitlak ma in alana buk po chu awa thleng mai turani a alana po chu alo la om mai theya om talo po ni se be se na thar anei anga hlim takin azong zui zel turani a ma se nitlak zak thlengin akal pe to lova chomu mal ei tur nei si lo en laia mutna rem fel diam zel adu to ani zama chuan pia deuh hleka ta zuwa buk a om ti hria sela chu a tho thuayanga alam panin atlan puat puat om si a ma se engma hrelovin rilru beidong tak to in chuta chuan ariak le tatla na atu ka chuan tho a haile ngala a han tho chu ni alo chuak eng wow to a amut na vel po chu rei tak alo chhun to a khwa po a tha hle maya amurei boka har po a han tho chuan a har hle a pia dewa chuan a hnar a han lena sathi ui rim ang hi a han reta a lau thong takin akal phei zela ahoya aril ru chuan alana nilo turin atong trai nep nepa nakin dewa chuan dinglam sira chuan naite a alana ka hlum keite thi chu a han muta thuta a hnai to ema a phuzok nge a engti ze a thi nge ti in a han en chianga ka na hnu a han muta a alom lutuk chu azuang traka alana sul nu achui ani ti a inring ta a keite thipor uk to chu akal sana a pheile ta zela maule thingle di in pol deuh karani a leite chu aro tha hle a tin tlang dung top don na ani a alo theng thovia wa kalte po anuam hle a akal na po chu en thamang lovin a pen roka nakina chuan maubul apala atlurita khota asilai po chu abo pok thela chumi thom ri hria chuan alana chuan zoite in chautak ti hriatin silai po tin ko zo lo tura langin asilai chu alo la a sa engemo ani aringa do ka na tangin bang onga alo thira alo inring phana aril ru in sakeile savom te hian damle damlo po minron hrepek lovange silai kalo me perpe chung chu pia dewa chuan alo ri phei roka alana chuan sate naw ani aring lova vo in zet chu silai ka mangle don ta atiril ru a nimkara hian chiang manglovin a han mu phezau zawa asilai chu a han kauri tabaka a hlato vaklova silai ka na nuam tok velani alana chuan sotilaya alolan vele son ka metang atiril ru a asilai chu bang onga chuan arol ta a atin tarana zama chu alo nging pheisal sala mauro te chu aron rapribo boya alana tiam na lai chu aron thleng ta a alana chuan a met trep ti chuan mishing local phei thau chu a muta a phuzok maya amit vai nge amang ti a han ngai to a amit chu a han nuaya a fia hle chuan a hresi a asilai chu zoite in ala tha a ngun takin a han bi a hnim karani a lo lang zok ma se a mel a mu chiang theilowa eng po ni se chumi chuan alana omna chu hrehlek lovin alanga buk chhaklam dai chu apana chutia chiang theilok lova thin phudep depa abuai lai chuan zama chu alo lang chiang ta a kalna lam tur ngai tu ani om takin a han ding hleka a han hoivel nge a chumi alanan an mu chu alom em maya zama silai nen ruksai nen daiwa chemte thadeu mai pain rammi ni om takle rin om taka lo phei thau chu a chaw hle na a azuang thova achuaka ban pharin taju ati a aloding lang ta a alana le zaman alana ahan mu chu ading choi maya chutia athian thaber le amangai em cher tak tharau angaloding taju lo ti ta chu angai athalo ma a tharau ni in aringa tongpo tong chhuak lovin a en reng maya ma se alana nge chu ani ti a han hria chuan atlan pheya taju ati a an han in pom choi maya ti chuan thian in ngai em in mu le po be sei to lo chu khoilai nge ti po hriat lo ram palei lenga an in tok le ta ani alana chu alo cher em maya tunma a tlangwal sathatak ni thin kha rei tak ana a thilowa ruanga lodam chuak le ni omin alanga
aban te chu te takte naupang ban tiat lek tur an lo ni ta a abiang ru te chu aki zo veka amit khur te chu alo thuk kiama ading thei chor chor ni a zaman chu tianga an mu chu akhonga em maya din po ading rei pe lova local lut te ta chu ka ina hian ati a jama chu a han ko luta jama chuan alana buk an mu chu mak ati hle maya a ang ho maya alana chu zoite in abuk do kan amutna a chuan a han thukaya ti chuan jama chu alanan alo mi khwalta ani jama chuan mak ti takin a han ena ta chu eng tin tin nge i eng ti zia nge iwatuar na sa om ve i khup te kha engati nge ati a thuzo tur po anga to khopa azo zoi zoi maya jama silai le ruksai a te chu a handa fela alana chuan hei kami khwal ini ve reng mai don ani hi ta chu ati a tle min a han nui saka a han chunjom le a ngoite ta chu ka re thei hle mai kan hrilang che solaya ka keite ka kha iron mulom ni a han ti phota jama chuan mu e a han ti a alana chuan sota athi na mun kianga son tlai khat chu ka chola ka thuman chau ti in ka hnung lama tangin min ron beita a ka van neya ka silai ka lo met man lawa ka fu le ngala ka thilo ani chuti chung po chuan asar hu lain ka khop hei hi ase a kala tuam reng hi ati a jama chuan a han en saka ma se heti em i cher tak eng ti zia nge ni ati a khongai deuh main a han ena alana chuan ka khup chu anna ta hle a ma se om huna thut mai chu azia si lova ka han tuam zo chu ka kal le ta a ma se ka kal thui thei talova tlaya ni to boka heta hian ka han chola luipui phai zol lam chu a han ena jama chu a han ko mu a ente khumi phai zol khu kadu ema alang thei bok si a kalom ta a ka son thui thei bok si lova om mun ka khwarta ani ati a jama chuan phai zol lang chamrui maile tuipui luang chu a han thlir ve a mak ati hle a alana chuan ka kyang ve lamau tele thingtuai te ka han sa ta harsa takin kamutna tuna mi hi do kanin ka han siama zana kamut hlan chuan ka khupna chuan ka khwa alo ti sikta dewa zing ka han tho chu ka omdan zel tur ka hriat lo wangin ka nat chet ma in ka ti a ka buk hi ka thei angin ka sajom le ta a achung te po hi ka siam sham shama abangte engkim hi ka puitlin ta ani tho a han la a zoite in a chun zom le a tlaya chuan tui ka wazonga ka van ne siamin so tilai loka son kerin khop tur chu korte chete a hian lo oma mau hian ka pachoya zana chuan ka han mu le a ka khosik chu nilenga theile theilowa ka chet wang chu anyang chu katimaya alo zwal ta shet sheta atuk le a chuan engma po ka ngai tu pe talwa ti chuan ka khup chu anata ema ka khosik po chu azwal zela zan ka han mule chu ka thang har le thei talok lova rei taknu anita ome ka han men le chuan zan tlai thim deuh hi alo ni a karin dan chuan atuk le nileng chuan ka thang har lo ni in ka sia ka muthil tir kha thim hnu dai to ani a azan pa ngai chu ni thei zia ani lo ni engza che nge ka tuar tak ti po ka shelo chumini tuk le chuan ka tui choi ka in zo ta a tui halin ka thidona kadang aro huama theile theilovin bokwakin ka wachoi le in ka in sia engma ka ei thei si lova tui chau chu ka ring ta a ma se enge ei turi nei jama chuan alo ti a alana chuan a ipte a thei chu a han en tira hei hetiang hi ka cho ani a ming ka hre si lova tramdom thei katimai kan ina kanu in fangsin bu achum ai kha a o ta ani ati a han chunjom zela kanata hle renga engma harsat engma ramsa hlau omle i po ka hrepe talova tin ka khosik chu alo re le ta hret hreta nimin tlaya khan are ta ani
ente heti mai hian puan po nei lovin kana chu kalo tuar chuak ta ani kalu kham kha I mu em ati a thingro moi deuh to ke chon tiat vel tur an kiang om chu a han ko ka lukham ka kham ti po zan ni emolek ani ka hriat ati a zama chuan a khongai lutuk chu amit tui atlalek lek maya alu khamte a chuat tele abuk in chungte chu a han en vela bangatan chuan mau banrek tiat lek lek hi in silek lekin nang mer khatin atona chung a nang mer te chu alo phel ni ne a mau then khat te chu an lo dok zil zel boka in chung khu na na man chang el na thwa khat chau te chu an lo ro vuaya an tom tin te na van te chu an lang tlang yara zaman a khongai zia chu thu in adai lo ta chu heta I omti sia ila sotilai loka sonalom nizana karya atia aruk sai chu a han nuk tola apuan ken a han phora alana chu a han sintira tin chang aken te kha alo ala ei zo lova a han phor boka nina romol thon te chu a han phor le a an han honga a chunga chuan romol warnal tak mai kut thui moi deu an han phora chumi sira chuan le khawar in phone an mu boka an han phel chuan khosik dam doi mum alo ni a nina khan ram nuaya mang ang taka chule chen om to chu damlo kher lo ma se natna hnai ti sia in zama chuan a mu chwa tak lawa a u eya ti a alo thun telani nina chu an fak le a alana chuan rang takin mum ni chu a han mom thuaya chuna chuan zaman tuite awachoya tramdom theite awachar khola ta zo cho chu a han ei chin ve thuaya tin darkar khat emovel tur buk chu a han sa tha a pani chen nan chuan nuam tak le thatakin a han siam maya ruate polo sur se hulvek turin achung te chu asiam veka ti chuan azan masaber chu alo thleng ta a soitur an nga to em maya zama chuan alung sang zin thu te a hole a ashil haizia thu te le aron zon dan te engkim ashila thil te takte engma hleilo te po in hril zel an ni thina tuna zet chuan soitur an nga tak tak ta ani alana chu dam korni lo phei se chu zan khwa in an ti ti ang chu zama chuan ta ju muttama tha ani tikhan thamuang takin muro imu ve to ang ati a zandar som rik vel tur hian an in mang tha a an muta a chumi mun alana buka chuan chorkar ni lai an cham ta a zama chuan sawa te akap thina sa te apela nuam ati hle a asawaka le saka te chu an ro a achang chuan mawin an chhuma ti chuan cho nei lo ma sela an sa chu a che chuang lo alana po chuan angei hle a dam ko rop ani boka a ei treuwa nina dam doi thon khan ati dam tharang boka cholkar khatnu a chuan in lamrel na reng nei lovin a chakpa ngain alo chak chuak le ta a chuna te luipui luan na phai zol chu an thlir thina fanan chak ema cholkar ni alo ral chuan zama chuan alana chu chakto kin a sheta a savave te po in an chuak dun le ta zar boka hona ngai to ta a ta zu I thafel ta boka naktuk chu kan ho to emo chunyang ati a alana chuan khului pui phai khu fanglovin kan om theidon emni ati a zama chuan ho ati hle a chang lova alana chuan luipui luang po khu englui nge ani ti ishiat ka ring bik lo hriat chak om iti ve hle lom ni ati a zama chuan hrema ila enga nge mokan manang le idu le tramdom thei iti angin ming eng emo wa le la in kan thlen le huna kan omna atang chuan chu milui chu alang roi maya tila ani maya lom ati a alana chuan nilove ta zu tramdom thei hi bangla khwa atang khan ka wa mai ani leinem ka kal zeta ka wa the ni ti sheta che ati a zama chuan zukal zet chu asot na ka shelo lom mole hon le na ti hlamai mai ni in ka sia ani ati a alana chuan
engtin nge ishiat luipui kam vel chak dewa emo thang dewa emo kan mu lo la ya khwan khua po alo om reng mai the sin chuta tang chuan kong po anuam jok lutukang ati a ma se jama chuan mai thei ti mai chu pan chan tlak ni in a shelowa ta chu mai thei ti ringot te chu kan zu bo ro lai mai emo ani ve thei thawasin kalpha na tlak emni ang ati a alana chu atang tlata a nilove ingai thiam lo ni chu tuna po ka omna sia inem ni min ron pan kan in mumial da ma na ti in ilo kala min ron muta ani lom ni ati a jama chuan ni phei chu ni e ma se ke chuan ka zong che ani tuna chuan enge kan zu zon don enge kan zu mu mai thei tur khwa chu mo kan ho konga po khwa chu kan mu trewang ati a alana chuan thutak fe hian ngoite ta zu ishelovani atita a jama chuan enge ka hriat lo hriat tur om chuan min hrilh la a tha ang chu ati a alana chuan mumang ka nei ani atita a jama chuan enge ni enge I mu ati a alana chuan a hrilta a kadam lo lai ka that deuh hlek to in chhuna kamu hila kamu manga chuan khului pui phaizol khu kalo mu a chhun lai lo ni a khwa a tha em a luipui chu ni in a chhun te sut maya amoi le a keipo heta tho hian kalo oma chumi o khumilui kamphai zola khwan kholian tak mai lo oma chumi khwa tang chuan sawa pakhat alo thok chhuak hian ka hmu a alo thok zela ka chung zon alo thlen chuan ading tadewa engemaw a hmuya chuan puwarwa wa in ka hmu a chumi a thil put warwa wa chu aron thlauta a alo leng thalap lapa kabul chia alo tlata a envelope war alo ni a ka han la thuaya apona ziak chu ka han ena a ta zu ti alo chuanga nangma hian min ron thon aniang chu ka ti a rang takin ka hang honga ka han chiar dona ma se ka chiar thiam ta hlek lo maya horop po kan horop man ang vek heni a ma se atong adang ani ome ato pa ero chuan a ming aziak ang chuan ka chiar theile a January kan tu ti ani ka chiar zo chu ka thlepa ka thun le a hriani om takin kati a ka kianga chuan ka da le ta a chuti vela chuan ka han thang hara ka kianga ka le khada chu ka han la le dona alo om ta hau lova chuti khop chuan a chiang ani ati a jama chuan nui deuh chung hian a tamai mai thina nanga idam lo ani a inavia vani a iril rungai tu anapo abuai niang chu ai makfe po mangmala ala om hle kati puyang che mangmai mai ni chu ngai tu abuai du su ati a ma se alana chuan angai tu tlata a ring tlat boka luipui phaizol lam chu du taka thlirin January a hanti chhuaka a en ngai chu a en vonga thilmak tak mu angin alanga jama lam chu a han hoi le a taju ati a lungai tak melin I hole po in ka chung te hna chuan taju azong ka hmu a ma se January zongin akal le ta timayang che o ati a atong chhuaka po chuan lungai tak to ni in a hriata anin kal chu adu tat si a tin jama ne na han in then po chu alungai boxi ani anu le apa anaw ni na te ho mu le achak em boka anni chuan thibo to angin an ngaya lungleng takin an thlir thin ti po asia a an ma se a then hlen don hleinem January ati chu zong chhuaka kirle atumalom aril ru chu apa in lama le lunglei kho a chuan a han leng kir le a apin dan nuam tak te le ni na te in chung chevel a han mu a an pangpar huan pangpar te chu tlifi min an ron chem hing le sela tin cholnit lai alo thleng le a nal taka in cheya ngong orin thir sakor achuang le pep ten a han in mu a jama te ina a thir sakor chu ada a ti thengi te kha a han lom vel le a ani love ka hove mai zok te ang tiang chuan a han ngai tu avel napa
adin mun chu a hre tha thei lova amu manga chuan a han kir le a mu van lai a thona len thu om lo ati ril ru le a luipui phai ram lam chu a han thlir tha a atopa chuan ati thut ta hlula January zon chu atum nget ta a jama po chuan ti ngai na hremang lova tlangwalin thil ti atumani a aringa arin na chu apan don ani si a engma alana mu manga chuan a hmulova bo khobo koile mai turni ina sia a chan po chang le lovin angoi ta ani ho san tamai sela ni na tele achung ten engtin nge an lo ngayang aril ro chuan thil om dan tur chu aswang to a han buk vel chiam thina ho san le mai chu arem thei manglova rei tak mai an ngoi ta a an ma ni ve chuan an in ngai to ani tlai lo thleng ta a an zan ria te an han siama an e kham chuan an buka chuan an tho a thlifim te alo tho hewa an om na vel thing na chu aron chem nging sela thil ridang reng om lova an khwa a har ta hle a nakina chuan jama chuan ani ta ju somilui puile phaizol so mizoram chung lani in iringem ti in hanzota alana chuan kashelo rin ngai na po kashelo ma se khotiang phai zau thatak mizorama a om reng ka sengai lo ati a jama chuan kan ram chung lo ni ta ang sela ani le khoilai om nge kan ni ta kang chutia ramdang hlalu to ko om po chuan kala in shemang si lo ati a alana chuan hlalu tuk iti chu engchen iti na chia nge phei chu ka shilowa ma se ka ngai danin nai taka chuan kan om lo top mai ati a jama chuan nai tak iti chu khoya tangin nge ite chu ka shilowa ma se karin danin bangla khwa atangin mel somthum pia fe a kan omni in ka sia ati a alana chuan chuti chu zoram pel tur kan lani lo irin dan le karin dan po in zoram chin chu lani om takani chu wangin zorama khotiang om ta duai mai chu enchiana fan atul pa hle ani lom ni ati a jama chuan azom ta dewa kalve chu aril ruk ta a chumizana amumanga chuan luipui phaizol chu ahmule ngala tlaini nem tak noya hian chumi luidunga chuan longlengin anlo inkar dela jing a han tho chu kal achak zwal ta hle a tin an buk te chu kalsan an hre hle reu maya an ngai fe reu donin an insia a alana dam lo zar tu le adam that le thlenga in tak chan changa lo up lum tu ani awangin an ngaina a chwa san an hre hle ani mi dai wakin an ron mu chwa takin bukte dam takin alana enjama ti anziaka kongkhar bula chuan an tar ta a tin buk chu rei tak po chelovin a om an ringa mi ten an ron mu chwa pala kan sul nu an hriat thei nan an ti a jama notbu phek khat chu an potthla a thutlem te an ziaka chhaklam pang kila chuan an da boka tuk thuan an han eya an ei kham chuan silai mu an insema zaman aruk sai kha a aka an silai chu an keng ve a luipui phai lam chu an pan dun ta a ole tikhan episode thum na chu lo tok ri sela min ngai thak sakawangin kaloma episode lina min lo ngai thak sakle theu don nya